Project siam thiam riau bik te an awm a kan lawmpui e. Sawma pakhat kohhrana nuai 36 pek te pawh kha kan lawm e. Nuai 36 a ni lo, nuai 51 a ni. E leh nghal a na, kan lo hre sual a nih chu. Pu Speaker. A va ropui ve, Kohhran Committee pawn buai map a nih kha. Pu Speaker. Kohhran Committee chungchang te kan House Leader zahawm tak CM leh Kohhran Upa in he House a sawi hi a pawi ka tia, kan Kohhran pawn rilru nat ka ring, hetiang hi sawi tur a ni lo. Pu Speaker. Kan Kohhran Committee hian min Zawm chiang takah khawp hian mai. insawifiahna ringawt ngaithla turin kan kal khawm lo, mipui min thlir lo. Pu Speaker, kan House Leader te, kan member dang te pawh House ah personal deuh deuh a han sawi hi a mawi lovin ka hria a, hei hi tih fo loh thain ka hria tih kha In ka sawi tan zel a, an tan zel a, kan ngawi reng thei bik hleinem. A, personal he House Leader hi chuan personal hi In tih loh rawn hram sawi hram fiah a chuan tha. kan sawi fiah ve ngai Pu Pu Speaker. Speaker, kan House Leader hi Opposition Leader a a la inngai deuh nge ni? Opposition Leader a Ding la rang inti thei reng khawp mai mai. hi a dik lovin ka hria a, chu chu a ni. Tha e, i sawi.